กุมเสียงตั้มตักเหลี่ยมตาคาน Predator ราคาตักตะชวนอินตัวเรียมนาตานกันเชนนักเวลฮีอันเหล่าทั้งมกมายาเอง Predator ตะเฮียนมีริงตะจูฟินนั่นแหละเทียมนั่นเตะเองหมดเช่นจูจิรตีรินอาโตป่าไพจวนปะเทียนอังไม่จวนอันเบตวะเอง Predator ปัสสัลทารวลเฮาฮีเคลลวินกุมจัดนาอินตัวเรียมตูรินอันรงกัลเซียทีนาเฮตียงะโคเวลันรงกัลเปียงเฮียนมีริงเองหมดจัดไม่จู sacrifice ตันจวนอันลานทีนาอันสเปลตูร์เปรย์เปียนชวนนาตันจวนมีริงตักษาฮีอันมังทีนาเฮงเอเลียนอันอินตัวเรียมนาตูร์เตฮีมีริงตักษาจังจุจวนอันเปียงเทีย Predator เฮาจวนเอเลียนเฮาฮีสกัยนซาอเปลังไม่เฮียนอันเบจุยตัดทีนั่นเองนัสตักินอาจุงนุงจอกอินจูอินอันอินดาวจุยตัดทีนะอาต่อประดมชวกเตจูปัสสัลชาอาปวนอันนี้ตัดทีนั่นเอง Predator เช่นขัดเตจูดิ้งจังอินอาเช่นขัดเตจูอันกลัวเฮตียงะจากโลโจกะอันตระนับเปียงเฮียนบ่มจักตักมังอินอันอินเฟียมนับมุนจูอันติพวกจุยตัดทีนอันนี้เฮตียงะปัสสัลชานิตูระอันอินเชอร์นาจังเฮียนอากุมจานาโปจูอาลวินเฮร์ชวกเวเลโดนตะเร่งมายาเฮกันเอ็นเข้าตูเลกันไงทักเข้าตูอัทนทูฮีกุมสังในปลียาจวนรอนอินทรานิน Research Satellite จังเฮียนอันตาร์กติกาวูร์ชาตักโนยาเฮียนทิลดังลับตักไม่ฮีอันเลวมุชัวกะเฮียนทิลมุชัวฮีเวเลนอินดัสทรีในตุปาเล Satellite ในตุปา Charles Bishop จวนอ่างไอทุตักเลExpedition Team จูดินจุยงาลิน Sebastian De Rosa Italian Archaeologist เต Alexa Lexwood Guardian Survival Expert เต Grim Miller Chemical Engineer เตเลมิเช่นขัดเองมุจัดเตจูอติมาจวนอาเจียกลูดงาลอันตาร์กติกาปันตูร์ลงเลียนอาจวนอินพูร์ลูดจุยงาลินอติราจวนอังกัลชันตักจูตูมาจวนอันเรมัยเลวจัสบิสปจวนอันกัลชันดิกตักเตจูหันริลินอัน Satellite คลาเหลาลักเตจู 3D แบบมังจวนหันเซียมินอันทิลมูชัวจูมากันตีอินอันโอยโลโจเฮียละนี่วิดสังนิโดนาทูกาจวนพีระมิดดังลำตักไม่เฮียโลอมินอัชงอาจวนจัมเบอร์จะจวงเฟไม่ฮีอาลาวอมาเวเลนปวจวนอัพูร์ทูเลจูทิลจูมีริงเตฮิสตรียาทิลเทลตุกเฮียละอังไงทูเตจูอารอนใส่ชวกเวจูพีระมิดจูวูร์นวยทุกตะกะอมดานัตังเรงวดปวจวนอากุมอาตัมโตโดนันิติจูอาเจียงเรงมายาตูสักเงเนียงติอาจวนอันบวยกลางเลมายาอาเชนจวนอาสเต็กเฮาอันนิเตนเริงอาเชนเตจวนเกมโบเดียนอาร์คิเทคเจอร์เฮาอันนิเตจูอันริงบุกะเทรนขัดจวนพีระมิดตั้มตักเซียมตูEgyptian เฮาอันนี้เตจูอันริงบกอัน Archaeologist Sebastian De Rosa จวนอันทิลสวยเตจูอดิกเทนเจนอารัวลินเฮพีระมิดที่แห่ง Civilization ปฐุมเตมาได้ตัวสับอันนี้เมลาตุนไล่เทียมน้ำมังปอยินจิรทัมเฟอันนี้สียามักฮันตีลาวรัวจูอันนี้ลาวานีเฮทิลมักนะดิจวลตูปะขัดจูน้ำมุนฮีนี่มีเรื่องเรียดไทจินาอันตาร์กติกาอาเฮียน Civilization อันละง่ายมีละวะมาเซเฮโคเวลอุปัตโตดานไงตัวจวนคุณยังมาติไลคันอันตาร์กติกาฮีวูรัมเนลวินเจนน้ำมุนนวมตะกะลานิโตนีติอาเชียงเริงไม่อันมาลักดานเตจูสวยล่างเลยอินอันวูร์เวอร์จูอักลตลวงไทนิจวนนิสรินัวจวนอันตุมรัมจูอันเข็นทักไทอันเบยเซตูเตจูอันสวยล่างเล็กสิเลอันเฮาตุป้าเบอร์เวเลนเตจูอันมาลักตุมดานาจวนอันทูจูอินมุจิลาวินอันอินเนียลดูนะเล่นมูมัลตักโปในลาวาวูร์นวยทุกตะกะพีระมิดชูงาลูเริงวัดจูอันตานาหิมเลาทูเลอันตาร์กติกาจูมุนฟาลตะกะอมันนีวางินวันด้วยนะอันตอกปัลลาวันีจวนอปอยทุยเทดานตูร์เตจูเล็กสิจวนอันปูเวเลนจูฮิลามาเซมิดังซงเตจวนอันทิลมุชัวตูร์จูอารมปุยตูร์ทูเริงวัดไงตัวอินอันลบพูร์เลทุงเฮมิจานลาลาเฮียนเล็กสูติจวนเฮไลมุนฮีชัวซันจูตุมา
มาเชเวเลนชวนเล็กสุดที่จูอันมาหมดทูเล่มีดังจงตูรินวันนั้นในตัวเราทูจูอลาวฮิลทีมดังเต้นเราเรียอินมาเราลักขลัดิงัดไปชวนอันตานอภัยดานตัวเตจูอาริลฟิอาเฮตียอันเฮาตุป้าเบรินอันมาหมดทูอาริลตากาชวนเล็กสุดที่พอชวนโฮลุยจูอาตุมตบีกลวะเฮมิจานเท่าเฮียนเซบาสตีนเตกรัมมิลเลอร์เดบุลาชวนวูดหน่วยทุกตากาชวนลุดทลาเวลตูร์ชวนอลงเงนะมาเซอันมาบากาทิลจูมูลานเรงุดอันงักเลลตัวจุดที่สเตชันนาเราเรงุดจูอันตุ้มเฮาเราเล็กซิจวนไกด์เล่ survival expert อันนี้น่าอังินมีดังเตนุนนัจูอักกุตาไอ้งัตันีติจูอาเรทีเอมาให้วังเฮียนดันคิดตักไม่ปฐุมจูอาจำจุยงาลอาทีมเตเนนาชวนเองติกไล่ปัวคอมเรงตูเล่กัลฟาลบีกโลตูร์ตีเตอินเบียกโปเรงตูร์ตีเตเล่ฮาร์สัตนะอลาวเทนปาลานีปอยินอาตะกะเจ็ดโลตูร์ตีเตจูอาสอยโลกะเล็กซิเล่อาทีมเตชวนมาอันลักนัตูร์มุนมาเตจูอันเอ็นทีทลายะเอติลาเฮียนเวเลนเล่อาทีมเตชวนเรียบุกตูเตจูอันเราสวลเวโบกเอติเมกลาเฮียนปรีเดเตอร์ชิปจวนโคเวลจูรุนปันนายินอันโถนะจังกังตะกะจังจวนพีระมิดโซนะตักไม่ชวนเลเซอร์สิลายฮีอารุงกาบชัวกะเซบาสเตียนชวนเลเซอร์มังะปรีเดเตอรินอันรุงกาบกัวควาวไม่จูลงมุมัสเบรินมีดังเตจูอันเรียดตีระอันนี้มัสลามาโปอัลละลาววางินมักจูอันติดล่างเลยนิสริชูงะเวรโซอันตุมค่ะนิขัดทิลทัวอลาวินเวรโซเวกไม่เสียมักขันติลรัวจูอันนี้ลาวานีเทียมนะเทคโนโลยีจังกังตักมังเหลาจวนจูทิลติเทียนี่เหลาติจูอันริงเทียมจุติรัวริน expedition team ดังจวนอันเหลาเทนขัลโตเนียงายินมันโมตักจวนจุไลมุนาจวนอันนี้ขายทลาจุยเวเลกงาลทีมเนียจวนอินเทรนินอันเทนจูสเตชันนาเหลาดิวตี้ตูร์เตเลอันหน่วยพีระมิดนลมากัลตูร์เตจวนอันนี้เทรนทรังเล็กซิจวนเวเลนจูอันวบซ้ำตกเหล่านี้เรียอินกัลเวลไม่ตัวจวนเหล่าตียาเล็กซิจวนอปาเนนะอันทิลตนโตจงจางเตจูเหล่าหิลเฟียอินเวเลนจวนอันทิลตีตุม expedition จูอปอยหมดทูเลจุตาจวนเตลเวงเงยอตุมทูจูเหล่าหิลเฮตียอันนี้ขายทักเมกลาเฮียนเวเลนจูอาจจะสวลปัดเหล่าไม่มาเซเล็กซิจวนรังตะกินเหล่าชันมันสเตชันลามาดิวตี้ตมนาลามาจวนนัสตะกินวอร์ลีจูอลาวทกจันเมกะอันมันรัวเวลที่อินอติเชมยังติลาวะอันบวยเมกลาเฮียนปรีเดเตอร์ชิปจูรุนลังอินจุดตะจังจวนปดปฐุมฮีอารุนอินทลาคลาเล็กซิเลอติมเตโปจวนตันเนลตกจูจุกเทงคลาอินโคเลโมมิริงปะคัดมาจูอันจุกมุเลซีลาวะมักจูอันติงังไม่อันมาจวนพีระมิดเลียนตักไม่กุมสิงตั้มตะกอุปโตฮีอลาวดิ้งลุดมายาเฮตียอันเป็นลุลาเฮียนอันลุงราปักฮัดจูรุนเจอินเอ็งโคเลโมนิฮีอารุนอินแอคทีเวตงาลพีระมิดชุงบารอกจูรุนดังลำตรันินปินดันตินเตโปจูอันดานอารุนอินทักกัวลาเอพีระมิดฮีพีระมิดสัตเลียไม่นิลวินโคลจังกังตักอังไม่ฮีอลาวนียาPredator โฮปจวนพีระมิดชูงะทิลเทนจูอันโคลมังจวนจีงตะกินอันเล่ามูเวทโบกพีระมิดชูงทุกตะกาจวนเอเลียนลันนูจีโนมอบสันติจูผัวเบียเฮียนอารุนลังะเล็กซิเลอติมเตเฮียนอันเมกนะพีระมิดชูงฮีอันรินพักบักอายินอันละอมันิตีฮีอันลักเรลวะพีระมิดชูงะจวนลุดทุกเจลินเซบาสเตียนจวนบังอาทุเจียกลุยโตตักเตจูหันเอ็นกัวลินเฮงซิมโบลเตจังะลันดานจวนทันเตเจ้าเหลาจูเฮพีระมิดชูงะเฮียนลัวเทียงละวันนี้ตีฮีอาลาวินเจียกะปรีเดเตอรินเอเลียนอันเบลไลเลมเกอร์เตจูอาลาวอมาเฮติลาเฮียนจุงลำสเตชันนาอมเมกเตจูปรีเดเตอร์โฮจวนอันรุนเบจันตาอันมันรัวเตจูไอจังการเลยินมิริงเตจูอามัลเตเตจวนอันรุนติลุมจันะรัลเบตูร์เลรัลรัตตูริมาเปียงันนี้วังเฮียนมิริงตันจวน
อันเนโปหันเอลพักจีอันนี้เราริมเองมาเช่นนัวจวนเล็กสิเลอติมตะจวน sacrificial chamber อันติมุนจูอันเข่งตะลลไม่อันทิลมุจูมากันตีอินอังไงนัจูอันเร่เราตลางเลอะอุลุกตะกะอันหันเอ็นเจียนเลนูเพจวนทิลมักเลจวลอันมุเลตะเจ้าไม่จุลายมุนะเล่าอมเตจูอันจะไว้ไม่จวนอักหัวเวกไม่อะมักเดวไม่อินชุ่งลำปังจงนี่ละวินปนลำปังจงจวนอารมณ์ปวดชวกลักไม่อะอมเจียจูตักสะชุ่งลำปังจังอินเองที่เลมันจวนอารมณ์ต้นกวนนี่ติจูอัดเชียงแรงไม่archaeologist ti taka Sebastian chuan thil ni dan tur om ang chu a hrethiam chho zela helai hmuna local te hi ti lui nai mo an mi man te an ni lova an ma ni du thu renga rong kalan ni ti te chu a hrele zela pyramid nuai bera chamber chunga chuan xenomorph spot chu ron har chuak to in an khol mang chuan an lo ti trek chuai maya alien lalnu chu lo tuin heng tuya tang hian predator hoin an rong kal chan ber thil nung lo tak mai xenomorph so chu lo piangin in do na haw tak zet mai chu an ma chon do na ni predator ho hi rar rat le rar khokheng ni ma se an ma ni tluk zet hian heng alien te po hi an lo ve tho bok ani lexi le atim te po chuan thom dang lam tak mai hi an rezui ta ma se grema chuan thlitori satlia ni mai tura chuan angaya ma se chu thom thitho satli nian riat chuan thi na tam takarun laking tel don ani an mek na hnuai lama po chamber dang ala omani ti hre in chuk thlak le chu an la tum ta deu in fiam na tel tur pasal tha pathum predator te po chuan pyramid chung chu an ron lut ve ta lexi team te po chu in thren le in thren khat chuan sacrificial chamber a thil te chu an lo zir chiang dona abak zong chuan in hnuai lampanga thil chu an la zuk en le don ani thlan lung pakhata hian Sebastian na chuan mayan calendar a thil lo in ker hi mu in uluk taka an chiat nu chuan he hmun an hon hun ber chu sang kha zakwa pali kum dei to kha alo ni ti chu a hre theya he hmun an hon atanga a kum zana chi kum sang ni pali na alo ni ve chi boka ani le a thla te chu han her remin chuta chu thlan lung chu arun in honga chu thlan chunga chuan mi hring te na kan la mu ngai lo man ro changkang tak mai pathum hi alo oma pyramid upato tak chunga man ro changkang tak mai alo thei ringot dan chu an hrethiam lo le a lexi chuan ani khatna tan chuan an mission chu du tok ri phota that thu le atuk le lama man ro fam kim ne na luk le zo ka that thu chu arun soya ma se mexuala chuan chua mai chu ala du tlat lo lexi chuan amma saber an ni to thawa avoi khatna tan chuan atok thu chu arun soi non lea oilena po chuan chua mai that thu chu arun soi ve bok mexuala chuan an ral thuam mu changkang tak mai chu Sebastian an khoi lo tura ati chung pu a alo la ka wangin har sat na an tok ta chat mai silai ala kan rual chuan an na mun chu arun chezui ngal an mani ho po chu chamber dang a chuan anin thren dara sacrificial chambera mek te phei chu khar nan tlat an la ni zui mi hring an hlan na khum ni tak mong atang chuan alien tui hi arun chuaka chuta facehugger an ti mai alien tui atang chuan ron chuakin mi hring maya tak mai chuan arun in hambet ta chat mai le an mang ang au thom chu an hnuai chambara mek an thin te chuan lo hre ma se an ni po chu an tang ve tho boxi in puitu tur chuang an bik lo predator ho po chuan mi hring ten an man ruwa an lo khoi ni ti an rian rualin mi hring ho po chu an sapel tur zinga chuan an rin lut tel ve tatlat mai pyramid satliemo an ti kha in do na muala chuan aron chang zui ta bok mi hring te din hmun chu a thalovin tu bo le dolung in kara ang chau anita vesagar ho po chuan an na chu thataka thokin mi hring mai tang chuan an tla chuaka ma se mi hring taksa chunga chuan alien note xenomorph chu an lo thla fel der to
rei lawa mi ring om chu ron ton ke in an ron chuak zui hei tak hi predator howin mi ring te an mamo na chan em chu alo ni lexi chuan chulai hmun atanga an chu thei dan tur chu dap zelin an kalna tur kong te chu a han ko muwa chulai hmun atanga him taka hroi chu chu amo phurna ni chuan a hretlat maya an kalna lama chuan predator lim lian tak tak te chu mu in an rin dan chuan mi hring te chuan predator ho chu pathian ang mai chuan an bia ni chuan an hri a chung lim then khata chuan Maxwellan an lak sak tak silai lim te chu aloin chuang ve boka an din hmun ti der thong zual turin an hria thau lo hian predator ho chuan an lo jim tran me ka chuta an zinga pakhat chu thir zai ni om tak hian predator chuan arung khai tanol mai an silai te chu han met puak ve ma se an mu thei meu lo wangin ka na tur tak po chu an hre thei lova an mek na pyramid chamber po chu ron chele tranin an ni ho po chu a tender le tanol mai an zinga pakhat ama chi a tangfal bik chu alien pakhat xenomorph suan arun tiluma a tre thom chu midang te po chuan lo hrema se ti ngai na a chuang lo grema chuan a chambera tan pui huina chu lo hnemin him taka an chua thei tur thu te chu a lo hril ve a heti lai tho hian chamber khata tang Maxwell chuan William hne na chuan thil dan chu enge ni ti chuan a lo zot fi a William chuan mi hringten kan la mu chu ngai lo thil dang lam an mu chu piang hian mi hring nun na then khatin a tor thin thu chu a lo hril heti lai hian Sebastian chuan a sana timer chuan minute som hi a lo seta Lexi chuan a chan lo zotin Sebastian chuan ancient culture atlang pui thuin an system a reng hian sombia an chiar thin thu lo hrilin he pyramid chamber mesron inherthin po hi minute som dana aron inherthin nia a hriat thu chu a lo hril a soi ang tak takin minute som aral le chi tia chuan pyramid maze po chu aron in thlak le ta rei po lakal le man lo predator pakhat chuan len hriam tak mai hian Maxwell chu aron khuwa chem manga zai chiat an han tum po chuan chu len chu zai chiat thei alo ni tlat lo chu len chu ron chip zelin Maxwell chu atihlum zuita ane Sebastian ate Lexi te aron beile ma chuan alien pakhat xenomorph chu ron lang thutin predator pakhat chu aron tilum ngal predator dang pakhat po chuan alien chu beive ngalin nasa tak chuan anin sual zui ngala anin sual chu apui boka an thin mu chu rap thlak an tingang mai etatang hian thil dan chu an hrethiam ta heng alien species pani te hi thian ne lovin in melma an ni ti te mi hring te chu an boina kara an lo tla jep ve pal mai ani ti te chu an hrethiama hetia anin sual boila hian an mek na chamber chu ron chele in chu hun chu remchanga chun la in Lexi te chu an lo tlan chia a predator chuan alien chu nasa takin hliam to ma se alien jok chuan predator pakhat chu ala ti hlum le thei tatlat mai tuna zet chuan predator pathum rong kala tangin pakhat chi chu adam towa alien xenomorph stela chu an run la pung deuh boxi engtin tak zelang mo gremale kuila te po chuan an ring nun zok top na chu an tong vele ta tuna chuan mi pathum Maxwella William ale Lexi te chi chu an dam towa pyramid chunga tanga chu dan tur chu an lo la zong me ka heti lai hian predator pakhat chuan an man ruwa an lak sak tak kha alo la zong zela William chu a chau to ema wangin kalpo chu akal thei to lo Lexi le Maxwell te chuan kalsanin reilawa predator chuan arun zong muta a scanner chuan William chu a han scanner rei takadam to don lawani ti hre in ti hlum po chu tum lovin a kalsana ma se William chuan a top nan ti ni om takin flamethrower hian arung kap le rama he thil hian predator chu ti thin rimin tha tum to lawa a kalsan nu kha arun ti hlum le ta ani predator chuan Sebastian le Lexi te chu ron zui jalin
arun thlen ma in chamber lawin thlak kul lai alo ni man hlo mai lexi te pani chu an him le thei ram predator ladam chun chu alien pakhat chuan ron bei thut tumin arun zuana ma se alu lo fik mok mai predator chuan a mai kor chu han phelin alien a sit mang chuan a mai kora le ataksa chuan chin chiat te chu asiama bangong kar tang hian Sebastian le Lexi te chuan chu thil chu makti tak chuan an lo thlir du na chiang le zual zokin heta hian predator te chuan mi hring te chu an target berani lo ti chu an rethiama ma se mi hring te tel lo chuan an melma an tum tur xenomorphs te chu an pian thelo wangin mi hring te chu an mamo tho ti te chu an chianga banga thilker lo omatang po chuan chungan rin dan chu adik zia aron in pholanga kum zadana heng predator kanti te hi rong kalin an melma alien lom tak tak te chu ron bein pasal tha an ni zia an ron pholang thina Lexi chuan Sebastian bula chuan an ral thuam lom tak chu peklet mai a that thu chu alo hril ma se Sebastian chuan an hlom to sa te reng nen ral thuam dang an pele ni phei chuan an tan dam chu na a lawa hlo thu chu alo hril an thei anga bi ru ka tlan chu tum jok tur chuan Lexi chu alo hril ve thung minute som dang po chu ral le in chamber po chu aron in her le ngal chu vele man mo takin an malam pang chu an pan le ngala an mek na chuan thang hi lo omin Lexi chu atla man trepa ma se Sebastian chuan alo chan man hlo chu ti rolin amaron chan tu Sebastian chu xenomorphs chuan pan na in ala bozui ta ani tuna chuan Lexi chi chu abang ta reilawa predator chuan Lexi chu ron phakin Lexi chuan ngai dam dil pa ni tak hian asirai chu alo pe a heti la hian alien xenomorphs chuan predator chu ron zuan thutin anin sual zui le ngal Lexi chuan predator ina thlau tak fei chu lo charin alien chu alo chun luma predator po chuan Lexi chu atana hlom lawani ti hrethiamin a tha tak alien taksa tang chuan a phole a fei tur chu a siam saka an mabak tur chu ala ko khop mai an pani chuan sacrificial chamber lama chun let le in xenomorphs zong chu an lo kalbo zo tuwa Sebastian chu chulai hmuna chuan alo la oma ma se apum chunga chuan alien no te xenomorphs chu alo to ni ti alang thei boka Sebastian po chuan midang anga ve lo na turin ti hlum mai tur chuan alo ngen Lexi po chuan re tak chung chuan akap lum zeita ani predator po chuan an tan chak ngai na don lawani ti hria in bom chak tak mai chu the lutin an tlan chuak zui ngal bom na tak po kara chuan an ron tlan chuak dun thei rama khatia bom chak tak po kara khan alien xenomorphs lalnu chu alo dam chuak tlat mai a final battle in sualna rap thak per chu tran ani zui ta ani alien lalnu hi adang zong ai khan alien falin achak le boka predator hian a hne lawani vai chuan mi hring te khovel chu a top don ti na ni Lexi le predator trangkop chuan alien chu beidunin thir hrui hian an hling bet thei hlo mai vortui chunga chuan an nuk luta ma se hetia tuya an pei thlak na lama hian alien chuan predator chu aron ti hlum vele tatlat mai heti la hian Lexi omna hmuna chuan predator ship lian tak me chu ron in larin predator pasal tharwal tam tak chu an rong kal chuaka an pasal tha boral ta ruang chu ron zon lutin an zinga how to mel tak mai pakhat hian Lexi maya chin chen chu ron mu in xenomorphs sathat veni ti chu a hrethiam ngal alom puina tan fei changkang zet mai pakhat hi a peya a to pa chuan Lexi chi chu chulai hmuna tanga dam chuak chun chu anita ani atop nan predator ship kha ron lang la in predator ho chuan an pasal tha boral ta chu do kana hian an lo mut tira
อันกัลส่วนนูชวนอาปุ่มชูงจังเฮียนเอเลียนและ Predator ทาปุลไฮบริดที่อารอนเปียงชัวก็